Chuan len rual zawng nen ram ṭuan relin kan thlawh sawm fa cham duai ka thlir vel a. Tur nipui hrang vung hnuaian ka chuan vel a. A kai chiai e romei zam le chum chi leng vel te. Lungrual ten chuan ka nuam e, sawmfang hmun nuam. Thal fa vang tur ni nem duai hnuai an maw. Tu ten hril tu ni la lungrual tu ti zawng. Matiang sawna len tum ka nuam kan sawm fang hmun mawi a. Mahte a ram chuan rel a ka dawn changin kawp lai di then hnu kha a thar leh e. Darang tawn ni a her lawng maw ka dawn vel a, hlim ten chuan zai reng ka rel lo kan sawm fang mawi a. Lungrual ten chuan ka nuam e, sawm fang hmun nuam. Thal fa vang tur ni nem duai hnuai an maw. Tu ten hril tu ni la lung rual tu ti zawng. Matiang sawna len dun ka nuam kan sawm fa hmun mawi a. Nang ngai kum tluang hrui ang a sei dawn ngei La mang let le hianin i mawi si lo maw. Tiam thu di nem ten min hlan zawng te khan mi fan chhuak le vawiin ni chuan kan sawm fa hmun mawi a. Lungrual ten chuan ka nuam e sawm fang hmun nuam thar fa vang tur ni nem Duai hnuai an maw Ten hril tu ni la lung rual tu ti zawng Matiang sawna Aw hlimawm tak mai kan hmang mek a aw vawinia hei ruahsak te lo zawn a hun nuam tak mai kan hmang chho mek a ni a kawngpuiah thlamah kan le lo vang kawngpuiah kan hmang chho a hei sa chi hrang hrang te siam a tichuan bel lian ami hi vawksa a ni a bel te ami hi arsa ar hi pum thum lai mai a ni a pum khat hi kg thum chuang vel a ni a pum thum siam a ni a tichuan a ei thei lo tan ah hei artui tam tawk tak mai chhum a ni bawk a tichuan vawiin hian heng a kal zawng zawng puar tlai taka ei turin. A nei tupa hian a buatsaih a, a lam duh apiang a lam tur a ni a, tichuan chheih pe apiang chheih bawk tur a ni a, tichuan vawiin hian chalrang mai an lova khawhai lampanga kan la nu te an lo tel a, vangtlang lam kan la nu te ho an lo tel bawk a, vawiin an heng a lo tel zawng zawng ho chungah hian lawmthu kan sawi a, tichuan an ni ho hi he lo zawhna min ti hlawhtling tu te an ni hlawm a, hei chalrang khuaah pafel tak tak te pavalai tha tak tak te ho helai hmun an rawn tel bawk a. Heng ho te hian vawiin anga kan lo zawh na hunpui kan hman mek hi nakumah hian kan hmang leh thei ngem tih hriat a ni lova, vawiin hian am taka hmang theuh turin kan in ngen a, tichuan puar leh tlei taka ei leh in te pawh ei theuh turin kan in sawm bawk a ni. Tichuan hei lo an nei tha a, tichuan number pakhatna niin buh hi tin engmaw zat an tuah a, kalpilna tham deuh vek a ni a. Tichuan vawiinah hian thenrual tha te ho te nen lo zawhna hun ropui tak mai a buatsaih a. Tichuan mi engmaw zat kan feh a, mi hi sawmnga nge sawmruk vel kan ni ang aw. kan awm nual a nia chutiang chu kan nei a tichuan hei a thenin hmarcha hring ten lova a thenin maian te vawiinah hian helai kan sa chhumah hian maian tui hnai tak mai hei kan thlak dawn a hei hi Mizo pa maian kan han tih chi kha a ni a hei a tui dawn khawp mai a tian hi sa vek a ni a tichuan hei aw tian heng ho hi maian a thlak tur a ni a ni. Tichuan maian ah leh vawksa, arsa, tichuan artui heng ho hi vawiin kan ei leh in tur te a ni a, tichuan min cover sak tu Zaitea Fanai, Vako Fanai nei tupa vawiin a rawn tel a, a chungah kan lawm em em a, hei hi khawvel hmun hrang hrang hriat tura min phochhuah sak tu vawiin a rawn tel hi kan lawm em em bawk a ni tih kha vawiin kan sawi tel duh a ni e. Ka deng thiam lo nih hi. Ka deng champion lo. Ngo pek puak hle mai changkhal ei dep hle mai a hei. Aw. Vawiinah hian Chalrang kum 2025 chunga Chalranga lo zo hmasa ber Pu Lalruatsanga te thlamah kan awm mek a, chuan vawiinah hianin a nei tupai kan han zawt ang a, mi engzah nge lo zawhnaah hian feh a, chuan engtinge ei leh inte an siam tih vel te kha han sawi sela a tha a, a nge enge lo an han zawhna chhan te pawh hi han Nia hei kan Buh ah hian kan lawm ve khawp mai a tun kum chu lo hi kan nei zen zen lo a ah kei hi motor kal in hmun hrang hrang ah te tin ka awm thin a chuan lo hi kan nei khat a tun kum chu hei kan nei ve leh chin a kan buh ah te hei kan lawm em em a chuan kan lawm avangin Pathian hian a lawm sawi pah in tian lo te then rual tha te kan han sawm a chuan kan han zo ve a ni chuan mi hi kan vain vawiin hian Naupang nei hian mi 54 kan feh a, chuan chawhmeh lam hi ah mi ang pui pui kan ti thei lo a, vawksa leh arsa leh artuiin an ti ve a, an theih ang tawk chuan kan ti ve a ni e. Umm aw an tam hle mai mi 50 leh mi 50 chuang naupang a naupang te nen aw naupang te nen mi 50 chuang zet zawt kan nia chuan khi lam kawngpui lamah khianin thlam a leng chi rual kan ni lo a. Kawngpui lamah khian ei leh in an siam a, chungte chu kan kil ho ang a, hlo hi chu kan thlo zo tawh a, zawhna ang kha a ni tawh a, hlo te kan thlo zo tawh a, chuanin nakinah kan chaw fak te, kan chaw ei te leh chi hrang hrang te kha kan hlo tilang leh dawn a ni. Umm Pu Kima enge sawi duh te nei ve em le? Vawiin Microphone khan pe ula. Boruak a nuam em? Boruak a nuam khawp mai. Aw. Boruak a nuam em? Vawiin lo zawh. Vawiin ang hi tawn a khat khawp mai a. Hei. Min rawn sawm ve te hi kan lawm khawp mai vawiin chu. Min lawm khawp mai. Le tawng kha a in Nge tawng hi engtik lamah nge engtik nge i zawh ve dawn tih te. Aw hei. Hei ka la chiang thei lo a hei. Kawmchhak pa in lo zawhna ah min sawm a hei vawiin chu a man hla dawn khawp in ka hria a man hla tawh viau na chungin a thlawh tur em em a ni lo lo hi a awl a bakah hei buh te nei tha a hmarcha te hei a karah te sawhthing te a nei a engkim hi a nei tha hei hi chu ani hi chu kan Chalrang khuaah chuan. Lo nei tha pawl a nia, nei zen zen si lo ah chuanin thlai engkim hi nei tha vawiin chu a nuam khawp mai. Hei thenrual tha te nenin duh tawkin ei leh in tur te pawh buatsaih a, kan tlein kan puar hle tur ah ngai ang. Umm aw lawm awm e. Keini len khu chu zanah kan zo dawn a ni ram riak ho kha chuan. Keini khu chu nakinah aw muangchangin. Umm kan hriat tak angin Pu Lalruatsaka lo hi kum 2025 lo ah chuanin hei a tha lai ber number one luhna thin kha ania kuminah chuan hei kan VC ten eh khawtlang sum leh pai te mamawhin lo pahnih thum vel khan a han hralh a chuta man to ber chu nia lo man to ber a ni bawk a zawhna pui tham tak an siam pawh hi a phu viau a ni. Umm chutiang chuanin hei khu lam phai lam atang te pawnin lo zo tur hian an rawn haw vang vang mai a pangpar pawn ngah hle kan phui sui khawp a ni vawiin chu umm. Lami chhawp tap pawn hmeichhia pawh engti Ruai kan ṭheh mek a ni ruai ṭheh zawh ah lam dawn ni awm tak a ni lo zawh lam umm an chheih vel dawn a ni hemi zawh lamah chuan umm. Zami chal rang lo hi chu nuam i ti em? Nuam khawp mai. Nuam khawp mai maw? Lo zuam piangin min sawm hlawm se tha. Ngaw rawh lawk aw. Zial tawh te rawt. A ti ngai lo chi. Lak khawp mai a zial thiam bawk a niang. Zami hi a za mi zo zial a zial thiam bawk a niang hei an pan sup sup mai a. A khu ve thei mai ang. Board tha khawp mai khi. Helai hianin vawiina kan lo zawhna nei tunu ber a awm a chu chuan eng nge sawi duh ang apiang han sawi ve rawh se. Aw hei vawiin nia thiam tha te leh chhungkhat te heti zat mai kan lo zawhna ah min rawn telpui hi kan lawm em em a Pathian malsawmna kan dawng hei kan duh leh thlai te pawh lo tha em em a. Kan lawm em em a tihian kan chhungte ho zawng zawng ten tihian min rawn telpui thei hi kan lawm a tin Vako fan ai chungah hian kan lawm em em bawk a lo kangva tan tir atanga tun zawh hun thlenga min rawn telpui thin leh kan lo te min rawn pho lan sak thin hi kan lawm em em a ni. Tin hmun hrang hranga min lo thlir thin tu te pawh like leh subscribe sak khawngaih takin min lo pek sak zel turin kan sawm nghal bawk che u a ni e, kan lawm e.